Ukraine ron ni som pahnina chungchang kan tarlan hma in he boina hi keini poin kan tuar ve tak don ta tilam hi tarlang lokang March ni som paruka emo chumi hma chuan India rama tuial theiman en non ani dona alobera cheng som pahni tala ato angai don state rang te in thana wangin tuial theiman hi thali chung vel chu athu to a March ni som paruka emo ahmalama chuan aman hi ti sana ngai ngei don niin a buai pui tulam te chuan an soi Ukraine boina wangin Russia tuial thei te chu khovela anong meka khothlang ram te chuan tuial theile energy siam chuana lama Russia hi hrek po an hrek ani ran lemlo mase khovel puma tuial thei thon chuak tamber tu pahni na hian hralna tur an hmulo khothlang ram ten an beng kan hreka sumin hlan chhon konga harsat na aoma chuba ka chuan aphur chua konga hetite nuai ani boka wangin arem chang lo boka Russia nena sumdon na kalpui tu lo ni chu company rangin andu lo ba ka energy sector a hian Russia hrek na ngai tua mek alo ni bok nen Russian tuial thei te chu hralna tur om talo luhangsa tuial thei an song bola anda khol na chu akang boka hengte wang hian aman chu asang chak ta hle an boi tira tuial thei thlit fim lo zem khata dollar za kai kha tuna chuan dollar za somthum akai chhota dera dollar za somli ahlat to vak lova khovel puma tuial thei chu kumsang ni le pariat nuwa asan ber trum kan tong chhomek India chuan thotran ni chawhma dar som khan tuial thei thlit fim lo zem khat hi dollar za som ni pangaman ani to a cheng sang kwa zaruk le pakoman velani hewang hian March ni som paruka chuan petrol le diesel man chu cheng som pahniemo a aya sangin amanan chiaran rin thu petrol lamboi puitu te chuan an soi tuial thei hi gas nen a inzom awangin Europa chuan zirtop ni khan gas manin aman san ber trum atong boka heti la hian India poisa hlutna chu tuial thei man asana wangin dollar laka asan lai ber chu vo in khan atonga dollar khatle cheng som sari paruk vel anin tlukane khovelin tuial thei man sang hi ator lain khothlang ram te hrek na wangin Russia chuan buaina antok na taviau mai mipuini tin mamo abikin eile in tur chu bithlia chin neya ral chua ani tran to a eile in tur in dai lona wangin black market a man tozo ka ral chua ani tur vena tan antipakhata ei tur hi awang don nia hriain mitam takin an chebrel mek chiwangang deuh kha ani taber ome Russia hi company rangin an chua san zela streaming service lianber Netflix te American Express le accounting lam khoi tu farm te po an chuak to an poisa robul po a hniam ta hle za zela somvelin a hlutna atla hniam to an poisa hlutna tlak hniam awang hian an rethei sot ti na chu ani phota robul tla hniam hi Russia Central Bank chuan nasatakin aveng takna a sanlam apan tak theilo thungane Mariupol atranga in thiar chua tumna chu nimin khan an kalpui le hlei thei ta chuang lova he khopuya hian tuile kolphetha ba ka ei tur om lawa mihring tan chen har saviau to in ka haithu thlung bo chiat na wangin mipuyan chuak theilo Ukraine roni som pahnina Russia chuan India sana a chundar som pahni le chanve khan Kiev Kharkiv Mariupol le Sumia te in ka hai apuanga in ka hayan puan chung hian in saseng tur nu naute tan kongan hongdo ni in Russia chuan an soya kifatanga tlan chuak du te chu Belarus lam kong honsak ania abak zonga mi te chu Russia an tlan chuak theidona Russia hian mi pui in thiar chuana tan thlona tirte an tum nge Russia in Ukraine mi pui te seng hoya tum dan hi Ukraine sarkar chuan adu lo hle thunga mi pui te torna ming thatla kan tuma an mani le an thurual pui ramte a laklu an tum hi thil dikani theilo Ukraine mi le sa ania Ukraine ram chunga emo Ukraine thian ramte zinga emo an tlan chuak turani anti ve thung
heti lai hian Ukraine le Russia te chuan voina inbiak tho thumna an nei le turangai ania inbiak na voi ni anlo nei to chuan ra thra achualem lo Irpina Russia sipai te chetna wangin civil mi pali te anthia an khongai thla khop mai Irpina hian luyaluanga Ukraine sipai te chuan Russia sipai te ti khotlai na tan lei antichia a helai vela tangkhang Kiev lama tlan chiat tumte chu pathian ni khan leibula hian anom khoma anfa tenen anthom hno tenen anbor hle anom na lai hi mun ualau lai ania thok le khata anbul hnai yard zavela mortar chu aron puak ta dop maya mi puite chu antlan dar chumchum mortar chu a aya hnai zokin aron puak le a civil mi te tan hian bi ruk na tur om to lo anzinga mi pali chu antlua nule afa te pahni ba ka an thian pakhat te ane leibula hian Ukraine sipai anom tamlova in thiar chuak tur te pui tur tok vel an duty chung mi te chuan mi pali te chu anwa boi soma nule afa te chu chan man ani to lo pakhat dang chu amara la oma mase ni khuwa hrelovin liam na tak atuar boka ahnuwa athizui velene Ukraine chuan Russia sipai te hian civil mi te po anzuwa chuang lova inrin ni khan in thiar chuana ta na anman rel kong chu anlo ti cheto bok ninan lo soi to nge Russia sipai te hian Kiev marchak lama Hostomel Bucha le Irpin te chu anbeina sa zuala in thiar chuatum civil mi te hi antang khangin in ka hai awmani lo chuan an chuak theidon lo ni in khoshwai tu te chuan an soi heti lai hian thotran ni jing khovar ma khan Mykolaiv khodai fema niron chuak thutemo ti turin thilpuak aroneng zuai maya Russia sipai te chu an chena ta hle he khwa hi Odessa lakna tura kongpoimo ani awangin an beingor zual Russia sipai lodo tur hian kantarlan to ram chunga omte chau nilovin rampo na mi te po an ho na sa hle ani kha Ukraine Defense Minister soidanin indona aram mutur hian min nuai khatle sing level chu Europe mun rang atangin an ho khom to atam ber chu mi pa ania hengmi te hian Territorial Defense Force anzom ngal Defense Minister chuan ramdang mi po an sipaya trang du anomani chuan anin hongreng tian soyane Ukrainian President Volodymyr Zelensky chuan Russia chet dan chu an sipai te chau nilovin mi pui po an bituma ngai dam the ni lo atia tuna hian Russia chuan ral thuam kan siam chuan a hmun khopui lai liami te chu an ron bitum le mek an chet dan hi tual tha na ania he thila in nam hnoi te hi chu kan thei ngilin kan ngai dam lowang kan rama in donan ron chhop chuawang hian kan hremanga antan thlan thim lo chu ha cholna om lowang tin Russia hroi tu te laka athin rim thu asoi chuaka Zelensky chuan ral thuam chi hrang zinga in do thlona chu an mamo ber pakhat ani thu te asoi tel bok khothlang ramten ral thuam an pek chu Russia sipai ten man chon zel tur ven na ani deuh bera va beile tak turin ral thuam an nei thatok lo US chuan Poland ami Russia siam thlona angai to sakdona Russia sipai te beina tan an thlona siam chuwa chu Ukrainian an mangdon tinane hei hi chan ber chu Ukraine sipai te hian Russia siam thlona an chul nel lakloa khothlang ho siam an khal tam meulo tunang in do to a khothlang siam thlona te khal zir thale tur chuan ti ngai na omlova chu wangin an man thiam to sa chu US in dapkhom sakatum thlona leina turte indona tur mek Ukraine mi puite chom dolna tur sum dollar tluk ding on som chu US Congress in tunkar hian ngai tua atum nge ne Ukraine atangin raltlan mi makta duai tel an chuak to a chungzinga chuan kumsom pakhat mi heno pang hi tlan hlataka ne karmasa a Russia sipai ten kolphetha siam chuana anlak na khuwa Zaporizhia acheng ania anu le pa te chu an chung kwa damlo en kol ngai an oma wangin an tlan chuak ve theilova
chu wangin an fapa kumsom pakhat mi chu ama a asahim na zong turin an tir chuak anu chuan athom no afun saka polithina lekha le passport te a document mamo turte da sakin akuta phone number azia saka chutiang chuan kilometer sang khat chu ama in azin tirta a Slovakia avathengane Slovakia hian chungte aneya ramri thlen hnuwa heno pang hian anu le khathon zia chu thunei tu te hna pein ramri duty te chuan a chungte an biak po saka Slovakia khopui Bratislava lam an panpuya akalkonga hian mitlom ngai te chuan lo troi omin a eile in turte an lo ngai to sakane heno pang chanchin hi Slovakia Interior Minister chuan puangin atumru na le huai sen na chu fakomati thua soya Slovakia achungte an biak po to wangin him takin aron ral tlan theye tinan soyene